Ole ka channel min lo thlir sak thin tu zong te in zawa in chi be ke bu ka che u ka channel te in lo la subscribe lo ni chuan khonga ya min lo subscribe ve turin ka han som chewa bo in ni a hianin i dania hi ka ran kang don ani dania hi a hrisel em a dania hianin thatna atam em a vitamin C te vitamin A te chi hrang omani ma sein kan mamo min petura khopi kan ei lo em a thil kan e chome siama te arim nam hlek ten kan hmang thina ni kan ei tam lo em a mizo te hianin ma se vo in ya chon engtin nge tam zo ka kan lo eyang kan lo ei tam thei deuh dan tur kha ngai to a hi kan ti thin fo ko vai khat ti na ni lawa kan chung gwai na kan ti fo thin ani a chu karan en ti don chu mi dang pon lo ti to tho mai theya ma se ti dan tin ang lawa karan en ti don chu ni hei hi nimin tlaya kan huan na mi kala kan ya in zinga fai takin hei ka han sila dania hi kum tinin kan chin thina wangin kan nga ve thei em a e chame nam rengot a ei chuanin kan hral box si lawa e chuang tai em a om tar le me thin chu chu ti hiang kan siam thin ni ti hian kata vai ra phe chuan a tlom sia he yang hianin chame a tlem te nam hlek ringot phe chu a chak na kha am kan ma mo khop kan ei phak lo thina ti hi chuanin tam ve deuh kan lo ei thei ta thave em a tui ve em bokani ti khang kan lo chan zo ta a zol pe chu tan thil mat mo hi atlem tu ka mo hi tam lo ni hei purun var hi chu ming mai na kina ka telanga chan purun a mar chapui hi aro du thu sama chuan aro man tu ne ma se aro ka lo nei rem chang lawa a hring hi ka lo hmang mai don ni ti hianin thil bel ka chuang sa a tlemin ka han preheat dewa ka han tisa dewa chuan tel hi ngai tam ve deuh hleka da that du phei chuan pickle ang kha nya siam tur hi mo tel hi la salo dewa gas ni lama hianin i scoop ke bai do na hei ti so kan thak lo kan ni no perde o pal ani em lo se thian don ya hian kan tel chu lo se dewa mar chapui ro tur ni ma se mar chapui ro kan nei lo wangin a hring ka lo hmang mai a
đây tôi giar kha ai em thì chú azur don em vàng tel cho nó là em mà phim phur ta kala tel tôi rồi yang khai na kanare ren chuanin han thak ti na bum thura ma se atwa pa chuanin chen te lo ni thini chu wang chuanin phim phur ta ka ti ni tel ngai ni ki kha e rong bol thar tu te ro je ho kan ta kan se pa ni e khai na lampang kan reng chuan ti hi din ai tem de tel tur ni din ang tok bel kan tel chuanin kan tel swala lo al le ni tikina ni la ka chuanin tin ven kal tur ni yang thil kan lai han heng lai de aker du e ma ge thi yang kan lai han han chu ina na singa ge mom thang ve ve ka tha on lo wa hal ve ni lang ge ka tha sai du a ki kha ke rol ti kan ka lo se le bo ka ni ke rol e rong bol tir ti kan ai kan re bo ka ngai lo wa thil a hel po e thi kha anya to wang san hi kan re angai lo wa ni ti chuani hei ti to da hi a mel ti moi tu rin chen ka tel do na hei jira hi ka tel le bok do ni hei ti tel indu lo kan tel lo thei ve tel ngai lo tel lo wa om thei ve kan ni chỉ cho mà to tem tem ăn tiền đéo thì khan ăn cần chút tốt để là mà sẽ hay cần đen để đôn này cần đen cối để đôn này thì hian rot bela rot na tura tiang kan lat chhuak anga tel khu tel lavin tel lo the ang bel tu na kan lat chhuak a me kha chu ko off to ta chuan thì hianin rot na ka da a hian ka rot le dan rot hian tim khur tur heng mar chalam pang rot hi chuanin mi ta lo lu hlo chuanin
na do lu tu kana lu tu kani taramit ke chu ka bua taramit bua lo te kha chan sunglass te mo kha han bua ula mo mi ta lu tu kha veng china ma sa he te anga rot chan mana kan nula pakhat kan ina om chin ami ta rot le rol ve de nek to hi ne chai do na la a ve bok kan chap ro me ti ngai na phang do ni ana ve ni ke po lu to ka buai ke phili buai ve ni ke wangin taramit wa tur nei la kha chan sunglass te kha mo han vo ula mo mi ta lu tur kha avenga ano avenga ni de khang ka long rot zo ta ti hian tui ve to ka ni mo kan ei china nge han dhania tan deuh chu chutney dhania chutney kha tui tok mai kha kan nei a chuanin nghe kan tel ya ti chuan hei chu katil war em in chat ka chanin en chin chuan in sia ang cho chi cái tel le a hei chu atui ani atui ti lo chu an do yang tiang vel ani atui ve thau khani lo atui ani chisel boxi tui boxi ti hanin da that rei deuh le kan du chuan vinegar tlem te kan telanga chuanin fridge ah chuan rei deuh da theiang ma se ke ni chu hei hi kan ei teu do na vinegar ka tel boil lawang kan ei zo vek ka ring ti thak vak le bila chuanin ei tam ola ma se tlema ren deuh na chuan han ti thak deuh hlek ula chuanin ei tam har ve le thunga mo tui bokanga ei tam kan du wa hei mar chapui thak mak kha chu eng mak ka tel don lo ni kan ei tam ngai dhania hi chu vun ta na them ema vun ti glo tu thia omani chu mo dhania hian chuanin vitamin C te a om boka tui don tu ka ni a tui don tu ka le swak chinang oil ei du vak lo kha chana kan na oil kha chu ei lo mai la ma se da that du chuanin a oil kha kan le anga kan tel le nga mo ti khanin a oil kha kan na oil kha kan tel le chuan rei deuh kan da tha thei do ni mo du chuan hian dhania pickle dhania chutney ni bok pickle ni bok kha kan nei ta mai ta ni ei china nge tui tak ni lo siam ve chin ra u atui ve lut tu ka sin zawa in bye bye vek ule